Pathian thu thianghlim i ngaithla ang. Mathaia bung 22 chang 14, Sawmte chu tam tak an ni a, thlante erawh chu tlem te an ni, a ti a. A thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui atanah chuan Khawi zawk nge i nih tih a ni dawn a ni. Khawi zawk nge i nih? Sawmte chu tam tak an ni a, thlante chu tlem te an ni, tiin Isua'n lo sawi a. Isua Krista hian a hnen thleng tur leh vanram kala a hnen thleng turin a tlansa a fate min sawm vek a, chu sawmna pawmtute chu thlan ka ni dawn a ni. Thenkhatna lo en ila, a dektu na zawng an dam lo. Luka bung riat chang 45, Tin Isuan, Mi dektu kha tu nge ni? a ti a. Tin. Kei chu ka ni lo, an ti theuh a, Petera leh a thianten zirtirtu mipuiin mipui hovin an nek huai huai che a, an chil huai huai che alawm, an ti a. Le Isua Krista rawngbawla a vah vel lai khan mi tam takin an zui an nek huai huai mai ni. Chutia an nek huai huai an zui lai chuan hmeichhia kum sawm leh kum hnih zet mai thipu dam lo chuan Isua Krista'n mi a ti dam thin a ni tih a hriat khan beiseina nen rinna nen dam chak em emin hun a hmang a ni. Awle heng hun lai hian heng thipute hian mipui pumpawlh phal a ni lo a, chutiang an hriat chhuah vaih chuan den hlum theih a ni. Nimahsela chung zawng zawng chu hnuchhawnin tuar huamin Krista hnena tihdamna a chan chak em avang chuan Isua Krista a va pan ta. Mahse mipui avangin a hnaih thei si lo a, a hma inlanin thingthi a, a hnena damna dilin hun a hmang thei si lo vangin rinna nen eng pawh ni se Isua puan hmawr chauh pawh dek mai la, ka dam ang tih a rinna chuan Isua puan hmawr a va khawih tir ta a. Chuti chuan Isua'n tu nge mi dek a ti a. Petera te chuan awm ang lo an ti khawp mai ni. Isu heti khawpin min an nek huai huai che a, an chil huai huai che a, nek huai huai che tu nge mi dek i tih hi i va ti mak ve tiin anni chuan an zawt ho mai ni. Nimahsela Isua'n tuin emaw zawngin mi dek a ni, ka chhunga ta thil tih theihna a chhuak nghe nghe sin tiin a lo chhang a ni. Khatiang khan mi tam takin nek huai huaiin Isua kha dek mah se, a dektu na zawng kha an dam lo engvang nge rinna nena an dek loh vang a ni. Isua Krista kha Nazareth khuaah khan thil mak tih theihna a nei reng reng lo mai ni. Enga ti nge ni tih chuan thingrem siamtu fapa mai ni tiin an thlir a. Rinna an nei lo a, a unaute, a farnute pawh kan hnen an awm a ni tih an rin lo vangin thil tih theihna a nei lo a ni. Thil tih theihna kha khuah khan engmah thil a va ti lo a ni tih kha kan hmu thei a ni. Awle then hnihna a hmutu na zawng an hmu lo, lo en leh ang. A ni thei em ni? Luka bung 19 chang thum chang li zoin chhiar ila. Tin Isua chu mi eng ang nge a nih hmuh a tum a, mipui avangin amah lah a tawi si a, a hmu thei lo va. Tichuan a tlan khalh a, en turin theipui kungah a lawn a, chumi kawnga chumi kawng chu a zawh tur a ni si a. Isua Krista chuan Jeriko chhun pel tura kal khan Zakaia rilru beidawng em em, khuar em em chuan. Isua Krista kha hmuh a chak em em mai a. A nun tui hal tuam dam tur leh a nun khawhar luah turin a sualte ngaidam tur leh simna nei theihna turin Isua Krista kha hmuh a chak em em mai a. Amah lah kha tawi sia, hmuh a duh sia, mi hausa a nia. Zakaia hi chhiahkhawntu mi hausa, mi zahawm, mi ropui tak mai a ni. Nimahsela, chutiang khawpa mi hausa leh mi zahawm mah ni se, Isua Krista a hmuh theihna turin inngaitlawm takin theipui kungah a lawn a ni. Mite nuihzat te, mite hmuhsitna tur zawng zawng pawh kha hnuchhawnin tlawm tak mai theipui kungah a lawn ta. Isua Krista chu an hmu ta a, a hlim em em mai a, a sual a puang a, ka eirukna zawng zawng hi tuna chinah chuan mi rethei ka peng a, ka sum zat ve mi rethei ka peng a, mite hnenah lo eiru mah lo eiru pawh ni lehin lo awm mah ila, a lelin ka rul ang a ti nih chu Pathian ming fain awm rawh se. Chutiang chuan Isua Krista nen a intawn chiah khan, Isua Krista an hmuh chiah khan, piantharna duhawm tak mai a chang ta a ni. Inngaitlawm taka Isua Krista a hmuh khan, inngaitlawm taka Isua Krista an thlir khan, Isua Krista nihna tak mai kha a hmu a, amah chu nun hlim takin a lo awm ta a ni. Farisai te, Sadukai te, lehkha ziaktute mipuite khan Isua Krista kha hnaih takah an hmu reng. Nimahsela, Isua Krista nihna tak kha an hmu lo reng reng a ni. A hmutu na zawng kha Isua kha an hmu lo tlat mai a ni. A va mak em! Vawiinah hian khawi zawk nge kan nih dawn? A khawi maw zawk zawk chu kan ni dawn a ni. Mathai bung 13 chang 13 14 zoin chhiar leh ang. Chuti avang chuan tehkhin thu in an hnenah a sawi a ni. Hmu mah sela an hmu thei lo va, bengin hre mah sela an hriat thei lo va, a ngaihna pawh an hriat thin loh avangin a va han dik tak em maw? Tiin Isaia thusawi lawk kha an chungah a lo thleng a nih hi. Beng zawngin In hre na anga, a ngaihna erawh chu in hre tawp lovang. Hmuh zawng in hmu na anga, hriat erawh chu in hre tawp lovang. Farisai te Sadukai te khan Isua Krista kha hnai taka hmu mah sela an hmu lo. Bengin a thusawi kha hre mah sela an hre lo. Isua thusawi kha an hre lo a ni, an a awmzia kha. Isua nihna pawh kha an hmu lo a ni. Engvang nge? Chapo taka. Isua an zu an en avangin, Isua an hmuh avangin, an thu ngaihthlak pawh kha chu tho chu a ni. Nimahsela, inngaitlawm taka Isua hmutu Zakaia chuan a nun danglam nan a lo hmang ta ni chu. Hallelujah! Pathian hming fakain awm rawh se. A hmutu na zawng khan an hmu lo, Isua nena khan hmu tlat lo mai ni. A khawp mai. Then thumna lo en leh ila. Bible chhiarna zawngin an hrethiam lo. Mathai bung 11 chang 25 chumi lai chuan Isuan a bia a, Aw ka Pa, lei leh van Lalpa, nangin mi fing leh mi bengvar te hnenah heng thu hi i zep a, nausen te hnenah i puan avang hian ka fak a che, a ti. Bible kan nei theuh a, intin a kan chhiar theuh a, Mahse kan hrethiam lo, mi tam takin kan hrethiam lo. Engvang nge? Nausen anga kan inngaihtlawm lo vang, mifing, mihring na chuan chhui suah hriatfiah thiam theih a ni lo. Thlarau mite hnenah thlaraua ziah ti hriat tir a nih avangin inngaihtlawm taka thlarau pawlna nena kan chhir loh chuan kan hrethiam dawn lo a ni tih hi vawiinah ka sawi duh a ni. Mi tam tak te chuan Bible kan chhiarin kan chhiar chhan an ang lo. Mi pakhat sermon turin a ding chhuak a, thu sawi dawn a, an en vang vang a, a upa pui a awm lo va. Vawiina ka thusawi te chhan ber tur mai an khawm lo va, ka thupui kan thlak leh meng a ti a nih chu. Mite vuak nan Maw? Mahni insawmuk nan mai te hian Bible te kan lo chhiarin kan lo zirin kan lo sermon thei tlat mai ni. Mi mawl ber tana naupang anga Tlawm taka kan awm chuan mi mawl ber tan pawh hriatthiam theih turin Lalpa hi an phah hniam thin a. Kan tapchhak zawla Bible sikul zir lo mai la, kan tapchhak zawl atang hian Pathian thu hi kan hrefiah thiam thei a ni. Pathian hming fain awm rawh se. Chuvang chuan inngaihtlawmna nena Bible kan chhiar chuan Pathian thu tum tak mai hi kan hre thei dawn a ni. Chuvang chuan tlawm takin Bible hi kan zirin kan chhiar thin tur a ni. Zona bunga chang 39 40 zavin chhiar leh ang. Pathian lehkha thu in chhiar ngun thin, a chhunga chatuana nunna awma inrin avangin chung lehkha chu ka chanchin hriattirna chu a ni si a. Pathian thu hi kan chhiar ngun em em a, mi tam takin vawi engemaw zat an chhiar chhuak a ni. An chhiar chhuak tam em em mai a, Bible te an bai hat tam em em mai a, tam tak mai an bai hat a, an sawi zut zut mai a ni. Nimahsela nun nei turin ka hnenah in lo kal duh si lo a ti a nih chu. A van pawi tak em. Kan bai hat a, mahse kan duh chin tawkah kan rek bung leh thin. Pathian thu kan chhiar kan chhiar a, kan duh chin tawkah kan rek bung leh mai thin. Hei a pawi em em mai ni. A zuitu na zawngin an zui lo tih lo en leh la. Isua kha mi tam takin an zui, mahse a zuitu na zawngin Isua nihna in an zui lo tlat mai ni. Zona bung sarih chang 12. Tin, a chungah mipuite zinga mi an phun ru sup sup a, a thenin, Mi tha a ni e, an ti a, thenkhatin, Hnai lo ve, mipui a bum zawk thin a ni, an ti a. Isua Krista zuitu na zawng khan Isua Krista a nih avanga zui an ni lo tlat mai. Farisai te, Sadukai te, chhiahkhawntu te, mipui chi hrang hrang te, lehkha ziaktu te khan an zui. Nimahsela, Isua'n zui chhan chu a inang lo nuai mai, thenkhatin an man theihna turin a tihsual an chang a. Chawlhnia mi a ti dam dawn nge dawn lo tiin Mosia dan hmang anmahni dan therek hmang ten an an lo chang a ni, an lo zui a, hnaih tak taka Isua Krista kha an zui a ni. Mahse Isua Krista a nihna ang tak avanga zui an ni lo. Man an duh theihna turin an zui a, a thil mak hmuh duh vang mai mai zui te an awm a. Thenkhat te erawh chu chhangper an ei puar avangin an puar leh duh vangin an zui mai mai chauh a ni. Galilee-ah khan phulah Isuan chhangper panga leh sangha pahnih te an ti pung a, ropui em em a mi engemaw zat mi sanga sangli te hrai a, patling ringawt te kha sanga a nia, patling ringawt sangli hrai te a nei. Nunau hmeichhia nunau an tel lo. Aw ani hi kan lala han awm te reng sela aw, lalai siam ang u kan lala han ni te reng sela, kan tlein kan puar tur a ni tiin Isua Krista'n khatianga chhangper a tihpun avang leh sangha a tihpun avang khan Kapernaum thleng khan an va um zui a ni. Isua chuan a lo kam khat a nih kha. Galili atanga Kapernaum thlenga min rawn um chhan, min rawn zui chhan hi chhangperin ei puar vang mai a ni. Isua Krista Messia ka nih vanga min zui in ni lova, chhangperin ei puar vang chauha min zui a ni tiin Isua'n a lo kam khat a ni. Zona bungruk chang 24 tanga kan chhiar thlak khan kan hmu thei a ni. Khawi zawk nge kan nih dawn? Kan sahmim ti puar nan mai hianin Isua hnung kan zui ami? Kohhran upa kan nihna chhan te, Kohhran a hruaitu kan nihna te thunaih kan duh vang leh kan sahmim ti puar nan mai em ni? Lalpa rawng kan lo bawl le. A fan pawimawh tak em? Khawi zawk nge kan nih dawn? Tual dawi a awm thei lo, khawi maw zawk zawk hi kan nih dawn a ni tih hi ka sawi duh a ni. Khawi zawk nge kan nih dawn? Lalpa auna zawng Lalpan a chhang lo. A ni thei dawn em ni? Bible lo en leh ang, Mathai bung sarih chang 21, Lalpa, Lalpa mi tina zawng chu van ramah an lut lovang a, ka Pa vana mi duh zawng titute erawh chu an lut ang. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpa, Lalpa ti auna zawng chu Lalpa ramah an lut dawn lo. Lalpa duh zawng titute chauh mai chu Lalpa hnen an lut dawn a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Thufingte bung 28 changkua dan ngaithla duh lova hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh tenawm a ni, a ti. Kan tawngtai a, theihtawp a Lalpa kan au a, chawngaite kan tawngtaina te hi a tha khawp mai, a ropui. Kan hallelui vak vak a, Lalpa kan au tuar tuar mai a, a sual a ni le, kha kha kan dem a ni lo. Lalpa chuan engtin nge lo sawi? Lalpa hming lam mai mai tu, Lalpa duh dan zawm leh chuang si lo, Pathian dan duh Pathian dan zawm si lo a, Lalpa kan ti kan au vak vak ringawt hi Lalpan a lo duh ber lo a nih chu. Hosea bung sarih chang 14 ah an thinlung tak takin min au lo va, an khum lai zawlah an chiau mai mai a ni. Buh leh uaiin atan an inkhawm a, ka chungah chuan an hel si a. Pathian thu tak han sawi dawn a, hel leh tlat si, tawngtai leh lam leh ea tui viau bawk si, Hallelui pe ring viau bawk si. Pathian thu taka hel leh tlat bawk si hi a awm theih tlat mai a ni. Chungte chu Lalpan a duh lo a ni. Khawi zawk nge kan nih dawn? A khawi maw zawk zawk chu kan ni dawn a ni. Chuvangin heng mite tan hian tawngtai sak suh. Aw chu i rawn au na pawh ka ngaithla dawn lo a ti anih chu Jeremia bung sarih chang 16 ah khan Jeremia bung sarih chang 16 a rawn sawi kha a na tel tawl khawp mai. Bung 11 chang 14 ah pawh a rawn sawi leh a. Pathian thu awi lova, Pathian dan zawm lova, kan au, kan buai huna kan au te Lalpan ka chhang dawn lo a ni lo ti leh a ni. Awle. Thu tak hrian a zawngin thu tak an tan lo. Then rukna lo en leh ila. Thu tak hrian a zawngin thu tak an tan lo. A ni thei dawn em ni? Zawna bungkua chang 20 ah 21 en chuan tin a nu leh a pa chuan Hei hi kan fapa a ni tih kan hria. Nimahsela engtin nge tunah hian a lo hmuh theih tak tih a lo hmuh theih tak hi kan hre lo. A mit tivartu pawh kan hre hek lo. Amah zawt rawh u, patling a ni alawm, ama thu chu a man sawi ang hmiang an ti a, an chhang a. Timaia khan mitdel a ni. Piantir atanga mitdel a ni a, kawng sirah kut a dawh thin. Nazareth Isu lo kal a ni tih hriat khan a au a, Isu min pui rawh, Lalpa Isu ka mit min ti var sak rawh tiin Lalpa a au a ni. Chu chuan Isua chuan a mit an ti var sak a, a lawm em em mai a. Chutah chuan chu a mit ti vartu Isua Krista chu a nu leh pa ten an tan ngam miah lo. Engtin nge an tih chhiar chhunzawm ang? Juda te an hlauh avangin a nu leh a pa chuan chung thu chu an sawi a ni. Juda ten chung hma chung hma pawh chuan tu pawhin ani chu Krista a ni tia an tan chuan inkhawmna inah an hnawng ang tih an remti tlang si a. Inkhawmna in a hnawn an hlo vang khan an thutak hriat chu an tan ngam lo, Isua Krista kha an tan ngam lo a ni. Thutak hriana zawng hian thutak an tan ngam lo engvang nge? Biakinn inkhawm hnawn an hloh vang a ni. Thenkhat chuan kan thih hnua vuitu kan nei lovang te an ti. Chu chu mi tam takin invo nan an hmang thin. In ensan tum nan te an hmang thin. Heng hi kan tawng fo, kan hre fo mai ni. Thutak hrian a zawng hian thutak an tan ngam lo. Dodalna ah an hmachhawn ngam loh vang a ni. Helaiah hian Timaia nu leh pa te, Bartimaia chhungkua te khan an fapa Timaia mitdel tidamtu Isua Krista kha an tan ngam reng reng lo mai ni. Unau, khawi zawk nge kan nih dawn? Khawi emaw zawk zawk chu kan ni dawn a ni. Tual dawi a awm thei lo. Milian te, mi ropui te, kohhran kan hruaitu te, kan upa te avangin thu tak kan hriat hi kan tan ngam dawn nge dawn lo? A khawi zawk nge kan nih dawn? Kan inbih chian a van hun tawh tak em. Timaia nu leh pa ten Isua an tan ngam lo ang khan keini te kan awm ve dawn em? Mathai bung sawm chang 32 thum thum thleng lo chhiar ang. Chutichuan mite hma mi tan apiang ka Pa vana mi hmaah ka tan ve ang. Pathian hming fain awm rawh se. Nimahsela tu pawh mite hma mi phat apiang ka Pa vana mi hmaah ka phat ve ang a ti a nih chu. A va ropui tak em. Isua hmaah mite hma Isua kan pha kan tan chuan Isuan min tan ve anga mite hma kan phat chuan min phat ve dawn a nih chu. Khawi maw zawk zawk chu kan ni dawn a, khawi zawk nge kan nih dawn? Isua tantu nge kan nih dawn? Isua tan lotu zawk, Isua phattu, khawi maw zawk zawk chu kan nih ngei dawn a ni. Mathai bunga chang 11 lo en lei la, miin keimah avanga an hauh cheu a, an ti duhdah cheu a, dawt a sual tinreng an hek hunah cheu in eng a la thawl ang a ti. Hallelujah! Dodalna kan hmaah hian a la awm dawn, harsatna kan la tawk dawn, chung hmachhawn ngam lo te reng reng, Isua Krista vanga chung hmachhawn ngam lo te reng reng chu Isua hnen thleng tlak kan ni dawn lo. Isua hian engkim kalsanin kan tan a rawn thi a, engkim tuarin kan tan a rawn thi a, engkim a rawn kalsan a, Isua vanga kalsan ngam lo te, Isua vanga tuar ngam te lo te reng reng chu a hnen kan thleng dawn lo va ni. Khawi zawk nge kan ni dawn? Thutak hriana zawng hian thutak an tan ngam thin lo. Thutak tan ngam lo tu te reng reng chu pa hnen an thleng dawn lo a nih chu. Unau, thutak kan hriat te ngun taka kan zira kan tan ngam avan pawimawh tak em. Then na lo kal leh tai la. Krista pawm lo Kristian. Mathai bung 15 chang 13 Ani ro chuan kung zawng zawng ka pa vana mi phun lo chu pawh chhuin an awm ang. Kung zawng zawng ka pa vana mi phun lo chu pawh chhuin an awm dawn ani a ti. Krista pawm lo Kristian tam tak a awm theih tlat mai. Bung 15 chang 14 ah anni chu pawisa su hruaitu mi del an ni a rawn ti a ni. Hruaitu mi del an ni tiin a lo sawi a. Tichuan mi delin mi del vek a hruai chuan khuar khurumah an tla dun ang a ti a, a chhang a. Mathai bung sarih chang 22 ah chumi ni ah chuan mi tam takin Lalpa Lalpa i hmingin thu te kan sawiin i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuakin i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo vem ni an la ti ang. Krista pawm loh Kristian tam tak kan awm a. Isua Krista hming haw a tihdamna te pawh awm a ni tih hi tahin chiang tak maiin a lo sawi a ni. Lalpa hming an haw a, Lalpa i hmingin damlo kan ti dam a, thil mak kan ti a, ramhuai kan hnawt chhuak a ni tiin Lalpa chu an chhal a. Lalpa hming an haw a ni. Heng tihdamna, heng tihdamna satliah mai mai te hi kan hriat chian a van pawimawh tak em. Heng tihdam nasa tlia mai mai ah te hian kan in nghah loh hi a van pawimawh tak em tih ka sawi duh a ni. Lalpa pawmpui loh, Lalpa hriatpui loh tihdamna ramhuai hnawh chhuah theihna te hi a tam a ni, a hluar chho zel dawn a ni tih hi kan sawi duh bawk a ni. Chumi hnuah chuan nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai lova che u, Ka hnen ata kal bo rawh u, tiin anni chu ka la hrilh ang. Chutichuan mitin heng ka thui hrih a, zawm apiang chu mifing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni, a ti. Nangni thil sual titu teuh ka hre ngai lo a che u, a la ti dawn a ni. Isua Krista hming haw a tihdamna nei tam tak Isua thu awih tak tak chuang si lo. Pathian thu, Pathian thu tak zawm duh chuang si lo. Isua hming haw a tihdamna tam tak Isua pawm lo hi a awm a ni tih kan hriat a, kan zir a pawimawh a ni. Kan hma an la awm dawn chauh a, Tihdamna mak tak tak, thil mak tih theihna tam tak Setanan hmanrua a rawn hmang dawn a ni. Pathian hmanrua hi Setana hian a rawn hmang ve zel a, Pathianin mi tihdam theihna zirtir te kha a pe a. Chuti rual chuan Setana hian hna nasa takin tun hun hnunungah hian he tihdamna mak tak kal tlang hian hna a thawk a ni. Chu chu Isua hming an hawh ve zel mai a ni. Mahse Isua pawm loh a ni tlat mai a ni. Sawm te chu tam tak an ni a, thlan te erawh chu tlem te a ni. A thlan kan nih theihna turin khawi zawk nge kan nih dawn? Isua hian khawvel mipui tam tak hi chi hnih chiah min then a ni. Kel leh beramah min then a, kel nge kan nih dawn beram? Khawi zawk nge kan nih dawn? A ding lam leh vei lamah min then a, a vei lam nge kan nih dawn a ding lamah? Kawngka zim leh kawngka zau a rawn ti leh a, khawi kawng nge kan zawh zawk dawn? Nula thianghlim leh nawhchi zuar a rawn ti leh a, nula thianghlim nge kan nih dawn nawhchi zuar? Khawi zawk nge kan nih dawn? Ka pa vo bik te u tiin a rawn sawi a, pakhat chu an chhe dawng te u a rawn ti bawk a ni. Isua hming haw a tihdamna hna thawktu te kha an chhe dawng an ni. Khawi zawk nge kan nih dawn? Khawi maw zawk zawk kan nih ngai a tual dawi a awm theih lo va. Bible kan nei ngun takin thunuai rawh leh inngaitlawm takin zir ila. Lalpa Isu, bel vawtui ni kei chu hlum mai ka ni. Siamin min chei rawh i thuang zel a awm ka duh, i thu thu a awm ka duh, i thu nunna a ni tia inngaitlawm taka kan awm chuan Isua Krista hian a thu takah min hruai dawn a ni. Khawi zawk nge kan nih dawn? Isua Krista kha rinna khawihtu nge kan nih dawn? Khawi satliahtu mai mai? Isua nihna tak avanga zuitu nge kan nih dawn? A thil mak tih avang leh Kristian nih hman atanga Kristian kan lo nihna avanga Kristian ve satliah mai mai nge kan nih dawn? Khawi zawk nge kan nih dawn? Vawiinah hian a khawi maw zawk zawk kan ni dawn a, Lalpa sawmna pawmtu kan ni a, a thlante kan nih theihna turin a thu kan sawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.